engma soilem lovin in chong hnuai lam chu apan zela kong khar lo om masaber chu akik dat data in chung lama tanga lo lut ro ti ri kan riat nu chuan kong khar chu a honga tong kam nel om zet hian pusia mate in ani ti ro ma sang hi omem le ati zom ngal zat Raymond Hnuchhuina Episode-34 Hnuchhuina Hautak Ziaktu Sangtea Renthlei in chunga lo om nu upalam to deuh chuan muang fan rai hian oni e tu tengei ni a alo tinem dia ya kapi police lam kan nia tukina athil mu chungchanga ma sanga chu han kom kan du mai ania Raymond a chuan atile a o animo tukina athrian pa tual tha chungchanga khana ni angmo kan bo ruak ton vela tang hian ka chawria watia amuta ni kha kan kai thowange lo thuro u atia room lama chuan alut ta ngala in chung chu kalo thle kwal mai maya alandan chuan kan le na chung ko hi chung ko khosak pa ngai kan tiang chi vel hi an ni in alang an bung ro nei te po to tak tak man chu ani lem lo hloma ma se en kol ulukani ti ero chu a hriat theiani min lo chiao au tu nu bok kha haron chuak le a aron thodone lo ngak ro u hati a Raymond a chuan banga intar thalak chu akoka kapi khi amni ma sanga chu alo tilet ve thung o ani hi tia a chan rual chuan thalak lam chu ka ena thalaka mi chu tangwal lian ve lampang le sang thazei zoi takani angti ambula ding nula ne na khai khin hian a hriat theya Raymond a khan tual thatu kha mizo pa zinga chuan lian ve pol takani ang atia Raymond a chuan banga thalak intar chu ke ang bokina en wangwanga room kong khar chu hain honga tlangwal ron chuak chu thalaka ka mu ngei kha ani ti ka hailo tlangwal lian pian thanel nol takani ti chu kalo chin chiam masak berani hei in leng te chu ti pa anu in kan pahnia kan thu min ron ko mu rual chuan tlangwal chu aron hoya ma se reipo ron hoilo chuan ka mai kan phi lokange atibul muka kan mela mu chu alung oi vak lopo anima na le Raymond a chu ka va ena ma se bedroom pan mek ma sanga chu a en dai thunga minute nga vel hnu le ka chuan aron chuak le thuai kan thut na lam chu aron pana kan thut lo na lam ola chuan ngoi rengin a thu a Raymond a chuan muang ban chathian kan ron kal chan chu tukin lama thil thleng wang kha ania tin bula han trana ma sanga chuan ngai nat lo mel zet thian min ron mel rula ka hriat zong zong chu tukina police station a ka soivek to kha atiram mak nia ronti buai to lo tur cheu kan ni a ma se thil dang hriat bel tur te kan nei takin ti in kan ron pan cheuania Raymond a chuan atidam duaya ma sanga chuan ka hriat ang zong zong chu police ho kha ka hril vek to ka thu soipo ziakin anda thlap kha misual pakhat police kuta in petura ka ti awanga ka private life min ron ti buai sak fo don ani chuan atia angoi zui mak Raymond a chuan ani viau mai kan ti dik lo zo kani thil min hril bel tur inai ani lo chuan kan kalmayange karin lo deuh hian ati ta a achang chuan sakei bak nei ang maya kol sen le ami man tur te thin tu ani a achang le khovela mi zaidam ber angin alang le thin si a huai sen taka abe huna chuan be seilo theng thlengana sa in abo zuya ma se atulati huna chuan tlom takin a om le thin si hei hi ani Raymond dang lamna em chu a in thunun theya ami zia po ol sam takina thlak mai thin atul phot chuan thil dang soile na man po om lo chuan Raymond a chu ading ngal uaya pon lampan chuan akal ngala keipo ka thut reng bik na chan tur om to hek lo le ka zui ve ngal pon ka chua ma chuan ka le hoile rama ma sanga chuan thut thlenga remote om chu aban meka ma se aveilam nilovin ading lamina nitlat han en reng chi ni hek lo le Raymond a chu ka zui chuak ve ngal enga tinge engma zot lowakan let le ringota ti in bike lo herrem mek Raymond a chu ka zot ngal to nga kan thil ti hi kan pu te hriat lova
ramte humna hnuaia aru ka thok kan ni awangin ti chawin min chang ke hi zong ngai tuana fim manga omreng hi ka thei ve lovani ang ke chuan police kan ni angin ma sang a khan min chang thadu lo po ni se hanti lui deuh mai kha kalo du man peka ma se ka du ang khan lo cheta ila ke ni tan chau poi tur chu ni se ala zia viewang ma se inspector ramte tan hlei alo poi jok don ani kalo ngai tu ave dan chu adik lo jok ani ti ka hriat ta ka chuan ngoi rengin bike nunga chuan kalon le ta zoka bike chu Raymond chuan atinung ham hama nichin loka kan kalna lama bok chuan kan tlan let le ta thui vak lo ngoi renga kan tlan nu chuan Raymond chuan wal masanga kha eng angin ngei mu le ti in min zota apian phung le atak saruang ama kha chuan kan rin hel mi hring chu ani mai theya ma se akut veilam nilovin ading lam hlir a mang thung ka tivata ka muang chi I mu ve ni chu thil pakhat ka ngai tu mai chu mo an in le ruang charna mun in hlat zia kha kalo ngai tu daya Raymond chuan atile a chu enga tan nge ni a tin ka zot let zingkara an in atanga ruang charna mun tlan thleng tur chuan a ha thlak hle don ani ma se zing exar la thin ho te hian kilometer thum don lai te aloman tlan thin chu aya thui po ma se chung mi te chu exar la thang le zing tin an taksa uluk taka soi zoi thin te chawan ni ma sanga kha chu tiang mi chu ni in I mu em Raymond chuan ati vele a ka hre thiam lo ve a ma sanga chu I ring hlel tina ami ring hlel hran lo ve ma se bultran na tan chuan rin hnel thei thil te kan dap khom photanga ya lom Raymond chuan atile a nitlatur kol kila sen no phu tin ra le lamtang chip achun en rui hnung chhon zong chuan kan tlan zela voin hi tual thana a thlena tanga ni thum a liam na chi ani thilmak taka thleng ani kan hnu chui lai mek chin felna atana thakhat chi a hun kan nei lain Raymond chuan na thok turin ni hni chung chumin hril mi lova office lama kan in mu a ti tur engma aramte an min pek ngai box si lo wangin na man mo thak tak thoke ti lovin man tak le ol takin ka om ani ber mai anuam chu ti chi lo ma ila ka master brain berin engma ti tura soi ngai miu lo wangin ka tan chuan han bo zui dan om ve hek lo le kanun hlimna ramile ador te chu ka moi ni tin ani ber mai e ka rizai sin lai ron in hlim thu ta wang chuan ka tho ngal ota phok fe hian ka hoi kwala ka khum mong lama chuan Raymond chu nui sung hian a loading a o chu atidang lama lau su wala ipu Raymond ka ni e ti pa chuan anui hukhuka mela ti pa in kaluk ham chuan ka vom ngek alu chu alo thlezawa bangadar thlang te chi ka khai chu ka vom fu a atlake chuai eilo mel zeta a mui nernang chung hian them tlo lutuk Raymond chuan alo la ti zui khanglang che hian tun ang ma lutuka engei duwa tia ka zo na ngai san lo mel zet hian nang chu ka du lo phot che a I chung te jinga po hian du ka nei hran lo zingkara exar ka la ekatia karon tlo ho mai che ani hi ti paina nui tho a ani vel tak chu a ka va in phi fa yange nang po lo chuak ro ka bung ruwa te khai lo ru chuak le ange ti pa in min chan le ma chuan ka chu san ngal dai ka mai phi zo ka chu le chuan Raymond chu sitting room a alo thu a kanu nen chuan engemo an lo soi du na ka mela mu vele ring fe hian tun lai thalai mut na chang hrelo tho na chang hre box si lo ho hi chu an buai thla ka ni hi ti pa in Raymond chuan min ron mel rula kanu la chuan a soi du zong tak alo ni si a karu ma ka va in thak chung po chuan Raymond chuan ka chanchin thalo lai chu soilang dot si lovin pe hel deuh si hian a soi char chara ru matanga ka chuale nu chuan kanu thingpui min lo lumla ka vati ve zai kanu akal son nu chuan enge ma son na ha omem ni liam ta khan engma min hril si lova na tho tur po ka hre hleinem in thiam lo zet thian ka tinua nu a ma son na chu ha om hran lo ma se enge ma chu kan la hriat belang
keima chawa ka chet kha thazo ka hriata wangin engma ka ron hril talem lo che ani kha kar thum vel hun kan la neya chumi chung chuan engemaw chu kan hmu chuak ngei ka ring ani voina office a va in lan photila ti pa in Raymond a chuan kanu thingpui ron choi phei chu ala a ani le khamizana thil thenna hun le khanula in akalpui te khai hre thei to em hrechi alove voin lama kan bo zu yang chu kati kimtei te na khan kan lengang chu kalo ti a voin lama kho har hnem tura leng lut po an tlem deuh to anga anu le pa te po kan va kom ve reng ang chu ni hni liam ta chung khan engei ti a kimtei chanchin zong zong te chu I hriat vek to ka ringa engvak ma ka ti lo ka ti to kha phun lovin office a chuan a hun taka lo thlengla chuan kimtei te in lama chuan kan kaldon nia ati pa chuan Raymond a chu ading hluaya kawa honge ti pa in a chuak zui ngal jingdar som arik rual chuan kan office tia ka soive chen te kher khora tang chuan Raymond anen chuan kan in phur chuak le ta a khoilama nge kan kaldon chu ka hrechi alo na a jinglama min hril to ang khan kimtei te in lam kan pan don ni tura ka ngai ringot sikul pui ko na tang chuan republic kong pheya chuan kan tlan phei zar zara reipo kan tlan ma chuan a chuk zongin kan tlan thla a veng hlui kong chuk zeta chuan kan tlan thazela veng hlui biak in chu tlan pelin kong chuk le zual lam chu kan pan thla a ma se thui tlan to lovin kong sir ding lama in lian angreng tak le kot zol zau thader dor chunga chuan kan luta kan kalna tur chu hai rual lovin kot zol zau lai thlang lambanga mi thi ming le thi chan an zia ka hmu atang chuan ka hre ngala nula lalfam kimi thi chan accident mizoten kan thil chin thra tam tak zinga pakhat chu tu po lo thi sela an chanchin thalo lai in thup sak kan ching thin hi ani chu chuan chung khat laina hnai le then rual tha thi na tuar tu te thin lung liam bel cha na tur aveng fo thin ti te ka ngai tu neu newa vungvunga I chuk don lovem ni ti in Raymond an min ron bia ka wang chuan ka ngai tu na ramatang chuan ka har zok bike nunga tang chuan ka chuk ngal wata Raymond a chuan bike chu a hung tha a kalo din na lama chuan aron pheya local ro le ati a kong khar in hong sa lam pan chuan a kal ngal keipo chuan ka zui ve a an laina hnai po ni ve hau lo mi thi na ava in lan ve ringot nom lo zia chu kan Hnuchhuina masalama ka tar lan to kha voin po hi anuam le lem lo don hle ani ti in chung kan pen lu laya min lo mel thap dana tang chuan ka hre ngal sa mai Raymond a chuan ngai poimo lo mel zet hian thanglam kil thu thenga thu nu upalam to deuh ngowang mai chu apana abula chuan azuk thu ngal chata keipo Raymond a thutna bula chuan ngoi rengin ka thu ve ngal kapi Raymond nal thazuala kani a chuan ka thian pa hi wala ani police department atanga local kan ni a ifanu kimtei thi na chungchanga ron komlok che kan du'a ti in Raymond a chuan tlang takina hril ngala kimtei nu chuan Raymond a chu a en ha a animo ka hmuto chewin ka hria ati a Raymond a chuan ila hre theiani chuan ifanu ruang an charna hmuna khan min hmu karinga kan pahni hian ati ve vat o ani tak chu mole enge hriat du in neya kimtei nu chuan ati a hriat du hanti lema enge mo hriat bel tur kan nei takin ti thil mai zo kani helai hmuna lo hian afala in biak na hun kan nei theyangem ama kimtei room lama te po Raymond a chuan ati le a o te reng mai local ro u ti pa in kimtei nu chu a tho ngala Raymond anen chuan kan zui ve ngal vat bok hi kimtei room chu ania ti pa in chaklam kila kong khar tliang nal zet chu a honga kan pathum chuan kan in zui lu ta room kan lu rual chuan kimtei nu chuan kan fanu chunga kut thak tu chuman ani to si a engthil nge in la hriat bel du chu le ti in zo na a han siam ngala Raymond a chuan ni e adikalom tual thatu ber chuman ni to ma sela enge mothil por lai deuh a omin kan hria a kan han en fia du mai mole
kimte hian album en turte aneyem ati zom zata o neye ti pa in kimte nu chuan wardrobe pakhat chu a honga album pakhat sa thaleng long hi aron phora Raymond chu aron peta minute som pangavel a en nu chuan Raymond chuan muang ban sathian kapi min hre thiam la thalak dang in da that kha kan hmu nge angai thlatani ati a kimte nu chuan makti mel zet hian Raymond chu ha ena Raymond bok chuan kapi thalak dang chu kan mamo ani atile a kimte nu chuan o ole atiba naka athowa ru matang chuan a chuaka reilote a thalak somvel keng hian alo lut le ngoi rengin Raymond kuta chuan ron pe a Raymond chuan rang takin thalak chu a han keng dara thalak pakhat chu ron phor chuaka kalam hoi chuan aron da phei thalaka ka thil mu chu karin lo lutuk le kalo ngai tu thlen mi lovani ma sangale kimte thalaka ni khoilai mo picnic spot a anla ka ni ti thalaka tang chuan alang theya kimte chuan ruya nei ti hriat tak hian ameng si sapa thomhno po a in bel tlem kher mai brazier le underpen bag chu engma a in bel hau lo kimte nu chuan Raymond anen chuan min en ton zak zaka kan fanu hi mi fel tak chu ani lo ma se athina amo phurtu chunga hremna lek tur chuan engpo kan tiang ati hniam raya Raymond chuan ni e kapi kan hre thiam alom thalak pahnih hi kan lama mo takin kan lo la ang chu apoi lem lowang tiro ati dam thluama kimte nu chuan o laro u ati toy tak Raymond chuan thalak pakhat kan la en velo chu kengin ani le kan ho ngal mayang kalom lu tuke wala kalang le hati a kong khar lam chu apan ngala I Halloween ke po chuan ka zui ve ngal engma hansoina hunte vak nia ka hriat lem lo wangin Raymond te in lampana kan tlan lai po chuan ka ngoi renga ni danga kan ti thin dan ngai te in Raymond te in kan thlen hnu chuan thut po thu khomuang lovin Raymond room lama chuan kan lut tlang hal Raymond chuan a kamis hak lai hli pa chuan wala thalak kha engei mu dan ti in min zota ka hre thiam lo khop mai ti in ka chang liam ve ringot Raymond bok chuan khang thalak kha han en la kimte ruang an hmu nia ka soi kha dot ani lo ti hre theyang swimming pool bula mizo nula le tlangwal thomhno tlem te in bela thla la dun ngam tur khop chuan mipa ngai aya chim chin sang le boruak dai sang deuh ni angayang chuan thalak pakhat hi han ente ati pa chuan thalak chumin ron pe a thalak chuka en ngal wat zanala kani ti hriat tak hian athim rupa ma se car headlight eng takin achuna wangin thalaka langte chu chiang takin a hmu thei thung mi pathum le meichia pahnih in kwa deuh far thalak hi ani a nula pahnih zinga pakhat chu kimte ani nge yani ti hairol ani lo an in cheina tong cham tak le mi pamit la tak tura alang lo tur lang lek lek te chuan an mi zia om ang chu a hril fia ngal maya Raymond chuan thalak na hmun kha han ella khoilai hmunemo ikal to na hnu ani ini hria em atile a ka ngoi wang nu chuan kimte ruang an charna bula waiting shed kha a hnung lam kila lo lang khi ani in ka hria ka ti a ni chi e kha thalak kha tun hnai deuh maya an la ka ni hmela ma se thalak pakhat jok ma sangalan na kha chu kum khatemo a aya tamemo kalta a an la ka ni mai thei iris le pe ka ni mo kalo ti chu alom vak lo ni ang min mel ko ka enga ma phei chuan ka ngai lem lo eng tin nge thila hriat bik em ti ka hredu mai zo ka ni thian thuak nei tlem lutuk nei hi chu o thalaki en lai me kha han ente atle hlara a fiver bok thalak kha siam ani na ala rei lo ti na ani a pakhat zo kha han en vete a color hrim hrim kha adal deuh zo ka chuan thalak kha uluk takin han en la a hmaya khan rang neu neu I hmuang thalak kha da rei to ani awangin ama le ama khan hnong a in siama
chu chuan a ei chetan me kani kha itlang wal tira I thalak ho kha chu en tlak po I nei meu to lowang chu itlang wal na arei to hrim ba ka thil chengwong lo chi I lo ni kher bok nen ti in nichin lo ka tong kam man kha min han ru let saka thalak da rei to chiat ol samdan la chu ka hrewe kar si ani le thalak kha an thuk ru then ani ti engtin nge hriata ti in zo na dang ka zot daya albama khan thalak in tar lo na ola om zau zawa chuti line thalak then khat hnung lama khan thalak dang a in zep le loi bok chi a chumi om zia chu album kha khat to a thalak then khat kha tarna alen to lo wangin thalak dang hnunga khan an thun tamai ani ti na ani a chuti laya thalak tarna then khat lo ol le si kha chu lak bo then ani ti a hriat mai alom Raymond chuan alo ti sam le et thudang kan soile ma chuan Raymond message ton chu ari ral rala Raymond chuan a phone chu a han en vata a phone a en wang nu chuan min ron pe a message chu ka chiar ve a Raymond makti mail taka a om chu a chan ka hre thei ngal mai tual thatu dik taki hriat du chuan naktu ka MC kota local ro ti chau hi alo in ziak Raymond mail a chuan a in ngai tu na sa hle ani ti a hriat theya min ron ena call back te ati zoi sap message ron thon tu chu ka call back ta a ring rual chuan loudspeaker a kada ngal phone chu a in ring ranga voi thum voi level a in ring nu chuan meiche o dik tak hian hello aron ti a Raymond chuan lo tong lo turin min signal zau Raymond lal thazwala kani a I message kha kalo hmua ati mek lai chuan a biak mek nu chuan ka hria che alom chu wang chuan alom message ka ron thon che aron ti vele ngal chata engtin nge he Hnuchhuina hi kan thok ti I hriata Raymond chuan atile meichia chu angoi data ka thil hriat na le ka hriat dan min zot lo hian ka ko hmu lam che hi panla I Hnuchhui lai me ka thudik khai chuak thei tura pui thei tu tur che ka hmu tir don che ani thudik khai lan du tu mai kani aron ti vele chat engwangin nge karinang che Raymond chuan ati toy taka engwangin nge min rinang chu ka hrebik mi alo ma se min ring lo ani chuan I Hnuchhuina a hian I hlo cham hial mai thei a chan chu khamizana kimtei len chu puite takngial po tu man an hre si lova a len puite la in khamizan khan kan leng hova lom an ron tiringot du don si lova a chan chu tu ma in tual tha thu boya thu hre tu ni emo thu zo fi ani ringot po an du lo I hria thiam vek kha meichia chuan aron tile a Raymond chu angoi wangfanga meichia bok chuan naktu ka local la I na tho tur dik tak chu ka lo ko hmuang che I local le kal lo chu I thu ani phone kada ania bai ti pa chuan phone chu ada mak thil mak dang dai tak ani Raymond po chuan makati ani ang soimai tur po a hrebik lo rei tak tong lova kan om nu chuan thil mak tak ani ka ti chuak hlola eng chu mo maka Raymond chuan alo ti ve thung tu nge ti po kan hriat lovin kan na tho tur min ko hmu don chu po aruk thei ang ber kan tho lai le ngalin ka ti a I soi di kani thil engemaw chu omani he thi na phena hian tu nge om ta ang le tual that tu chu hain puang to a jela a om reng to si a chu tiang ani lai chuan mi pakhat tu nge ani po kan hriat mi lovin tual that tu dik tak man chuana tura min pui tur thu aron soi le a Raymond chuan atiba le nak a sim card number atang khan zon dana omang Airtel office lama te kalila ti in ka ngai dan ka han soi zui zata Raymond chuan thil ti chi ber chu ani lo mai thei ani a chan chu bazara sim card zuar tam takan oma ming lem le mi ming ho chopin tam takan siam si a bazara sim card mania book chop ngai lova tam tak le tura om mewa wangin a number mana tanga zon mu tum chu bu pol zinga hriau zon tluk zeta har sa ani ang beisei nei lo mel zet thiana ti a ani le engthil nge ti itum bera ti in zo na dang ka han siam le a ka zo na chu Raymond chuan chan harati ani ti ka hre reng mai angoi wang nu chuan
kal tura min ti na hmuna chuan ka kalang thang alo ni mai theia sin ka ti zom ve ngal zat kan o na tur thang an lo kamani chuan ke ni po in thang dang kan kam ve thei nge yang ani le engtin nge thang chu kan kam ve dona ke ma himin ria a ka number po anei bok ma se nang chu a hrelo che a I number po anei lo bok ke ma in ka kalanga nangin thil thleng ilo thi thlai ve thungang man ruwa kan mamo ang chu zan ina ka lo ngai tu ang bike kha hon le mai ro ka pa in kara keng chuang lova ka hmang mayang va ho to ro zana karon muang che man ruwa kan mamo tur nen Raymond a chuan ti a zandar sari le chan ve ari rual chuan Raymond a chu kan ina aron lut ve chia bung ruwa karon kengang ati awangin enge moron keng deuh tun tura ka lo nga ya ma se engma aron keng om po ina lang lo abek thep thlum chua aka thil dang engma kena nei lem lo ka chung te bula in biak chu ati chi vak don lo ti ka hriat awangin room lama chuan ka hruai lut ngala room chung kan lu rual chuan khoyange man ruwa chu ka ti ngal I man moni kha ka akalom ati sam eta abek chu ala tha a thil engemo aron phora en tlang mo ka ti ha ka thu soi chuan anuya ti za ani te che kang chu anui kur kura o en tlang ani hi en tlang ka ti chu anui zatani ti ka hre thiam ngal mai ma se sap tongin a hming ka hre miau lova enga ta na man tur nge lung oi vak lo hian ka ti ta zoka naktu ka MC ko taka kalhuna nangchu MC chunga ilo omanga hemi mang hian message min lo thon tu mail kha mu ilo tum do na lom enga kha SMS ron thon tu che kha local do na mi ka ti le tha a ka che vel min muturin alo lan nge chu anga ya lom tual tha tu dik tak min ko mu do na ni chuan MC ko ta ka che vel muturin alo kal nge MC ko ta ka che vel muturin alo kal nge nge yangai do na Raymond a chuan ati a ma se chu tianga alo kal do na ni te chuan nangman enga tingai mu mai lova ka ti let ve thuai wal ngai tu na hi mang ve te aruk theyang bera chet adu ani ti tunge ani a in soidu mi lo dana tang hian a hriat thei renga lom chu wang chuan kamit muwa chuan aron lang don lo hrim hrim Raymond a bok chuan atile a he en tlang mang hian MC chunga tangin kalo zong kwal don ti na ani mo ka tile rama oni e chuan a mel kan mu thei ani chuan he tianga kan nu chui lai me ka meche pakhat aron in rol ve ngot thei hi rin hlel akai hrim hrim a mel I mu thei ani chuan kan chin chi anga ani ne na tang chuan thil engemo hriat bel tur kan nei ka ring tlatani Raymond an ati atang chuan kan na tho tur chu ka hre thiam ve chi